voin hi ogas ninga zirtop ni ni a khovel chanchin lar le mi te ngai ven ber kan lor khom le don ani Russia le Ukraine in do boruak ron lu alan ti tu US House Speaker Nancy Pelosi Asia ron zin hi ani a hei hian boruak tam takaron thak danglam Taiwan at lo chuan China le Taiwan boruak ati chle a kumsum ruk chunga China le Taiwan boruak chiat lai ber Pelosi hian ron thlen ni in an soi Japan le South Korea lama thlok lut le in North Korea le South Korea in rina demilitarized zone an ti chu aron dai lut ve le taboka Putrampan helai demilitarized zone a North Korea hruai tu a hmu atanga US hruai tu lian helai DMZ tlo le masaber tu ani tun hnaya North Korea le South Korea boruak a thalova heti la North Korea el sen na tan le an tho pui South Korea thlawang hona ni pa fo ma helai DMZ tlo hian North Korea le South Korea in kara meisa chu a chemal so don ni in angai thayani he thubot cheila hian North Korea hian Pelosi jin hi engtin nge an don son hria talani lova paphung lung ve tak aram chan tina ve tak puki ma hi angoi mai na rin om lova engemaw kong taka ma alak rin ani Taiwan lama la China thin sawa dai hlei thei lova mizoten zo na thlak in zom khom le na kan tuipui ayana safe in China hian China lal ramina lo opthin ramte na hui khom tura malak na chu Taiwan la ka hi chuan a hlotling thei lovani thazaya an khom thei lovani po in tharumalak mai chu atum ta ni reunification atan operation enchin na rehearsal na in ral thom le sipai ne nan cheme kani Pelosi Taiwan tlo chuan Taiwanese tan in rin tok na le thlamuan na athlen lain China ta ne ro mailinga in de zok angani China malak na zel dan tur hi hriat lo ka harsa vopung mangin Taiwan a chei kualanga a boruak a dai le mai turin mitam tak chuan an ngaya indo hau tak zia ngai to in Russia hian Ukraine bei reng khatu man an ring phal lovani mase a thleng tlat sia video masa kan soi to angkhan khovel hun mor to hian indo na ken til tlata wangin China po hian China in zom khom le na tharum manga kalpuina tura en chin na anti reunification operation rehearsal hi atak takan thlentir don emti hi rin lok thiama harsa ta hle ani China hi ral thuam le sipai chakna lama chuan an theu neu vak bik lova Taiwan la tur hian an harsat vak donin a lang lova an sipai chakna khai khin phei chuan thlakhat pot ling lawa la fai vek thei turin an ngai ani mase example thatak mai Russia le Ukraine kan hmu meka Taiwan hian khothlang ram le Asia a US tho pui Japan le South Korea ral thuam le tranpuina adon rin ani a chu wangin China hian abasangam ngot thei bik lovani Taiwan chau an ma chhon don lo ti hi China hian an in hrechiang hle Indona rei tak kalpui ani theinan China economy chet theina tura khothlang sarkar lian an ron chet le ngei dona wangin chu tiang zong chu China hian a hmutlang vek dona heng zong ma chhon huam hian Xi Jinping hi a chet do an ring lovani a che lawani chuana le lama an ram anga an ngai Taiwan chu US in a vul lian tel don boxi puzia tan po hian du thlan harsa takani nge yang tuna China chet dan hi olsam te a Taiwan la thayan ni zia an tarlan na pakhatani a enge achan Taiwan hi tuipui na hual veka thliarkar ramani a China hian danger zone paruk siamin heng danger zone te hian Taiwan chu an hual vekani heng mun paruk te hi China sipai te chet na mun chu ni a heng lai hi an target ani ngala long range missile le rocket mangin an sai dupa indo thlona vilik zoi in helicopter le bomber te po boruaka an virtual supani China hian indo long lian thlona phur tumle thlo chho theina aircraft carrier an kolve a heng an aircraft carrier te po hi an hle lova indo thlona tam tak phurin in pei takin tuipuan super choi bok destroyer le frigates indo long huai sar te po an tha zat atle a Taiwan lam hi ramte reute ni ma se an ramtet ngai to in conventional ral thuam an nei thave thokhata US ral thuam supply an kol tamber F-16 fleet lian ber ni tura in tin tu mek Taiwan hian indo thlona po amoi to ka taman na ya teng le indo long mai ba ka lai pui le boru ka mel ma thlona le missile ka thlak na khol US Patriot an kol boka heng an Patriot defense te hi China chet na wang hian an tinung meka anin rin tir viau bokani
heng kan soita ka wang hian Taiwan boruak chunga China thlona an lut sup tura ngai lem lovila Taiwan hian an ram boruak chunga China in do thlona ron lut hi kap thlaturin dikna an neya ma se China in do thlona somnga chuangin Taiwan Air Identification Zone an ron paltlang to a Taiwan hian an kap thlalawa an kap thlangam bik lo nge enge an ka thlak lo chan engma soyani lova Taiwan chuan escalation kan ngei tu lova kan ta na him lo tura chuan kan chang le tang anti a omzia chu an ram boruak ron hi China thlona apiang ka thlak an tum lem lo an ta na him lo chin chau an bitumang ti na tlukani ma se Chinese drone thren khat chu Taiwan boruak chunga an ron tei kuala Taiwan hian warning shot mangin an hnot chuaka an kap thlem lo ka thlak tum lawin warning shot mangin an hnot jok ti na ni chu a khoilam ve po anin veng ton hri viau ti thayo me China hian eng air defense ma ina an ka thlak thei lo nia an chal DF-17 hypersonic chu an ron lek lang lar viau maya DF-17 la DF-41 te chu China chuan tololan ni a hei hi kan channel pakhata atul chuan kan la ron tar lang don nia heti la hian US House Speaker Nancy Pelosi chuan ninga ni August Nili Khan sola South Korea political hroi tu te koma Taiwan atlo awanga China thin rim hnuwa North Korea ram ri a demilitarized zone atlo le a puki ma ti thin rim le don ni inalang tuna hian US tho pui US thian tha poimo tak South Korea hian US chupai sing ni sangriat zanga an meka heng ho hian North Korea le China epna laka South Korean thlamuan meka South Korea sipai tene nan thok ho meka ni Pelosi hian ninga ni tlai khan Japan aluta sola omlai hian Pelosi hian enge ati sola Pelosi hian South Korea National Assembly Speaker Kim Jin-pye chu parliament a senior member dang tene na kom hein mu khom zo hian Pelosi chuan Seoul le Washington in zom na chu kumsang khat zakwa somnga atanga somnga pathum Korean indona atanga intrana ni thuwa soya inzom na ti chakna tura dan siam tura malak na te pon soya ma se Taiwan atlo chungchang le China chan let na chungchang ero soilang lem lo Kim bula joint news conference a Pelosi chuan kanin thian thatna puang non le tura ron kal kan ni kumtam taka ta to thian thatna le in lei china tak chu apar chuak rengani ati Kim chuan Pelosi chuan South Korea in North Korea atanga nuclear ral thuam manga nekna atorna satzel chungchanga South Korea ngai tuana chu soipui ni ina soya Korean Peninsula chu nuclear ral thuam in rik rap na le ral thuam lo om lo na tura malak an rem ti ani South Korean President Yoon Suk Yeol chu tunkar chunga chola mana wangin US House Speaker Nancy Pelosi hi mulova ma se phone mangin anin bethunga un hian mei thla khan thu nei na changa US ne na sipai inzom na ti chaka North Korea laka khauzo ka mala ka tiamani South Korea media te chuan unan mai chana Pelosi a mu theilo chuan soisel na sa hle airport a palai chi bai buk turin ami le sa tir lo chuan soisel bok Pelosi in demilitarized zone atlo soitongin Pelosi hian South le North Korea in rina 38 parallela demilitarized zone chu atlo boka helai hmuna hian US sipai te American kai hroi UN command le North Korean joint security te an duty mekani North Korea le South Korea in rina 38 parallela demilitarized zone hi KM li azau ni in thisen tam tak chuana hmuna lo ni to a helai hmun hi Korean war top lama siam khani South Korea chuan tun thlatop lam hian US nen large scale joint military field exercise an nei tur chu an tran thuai don ti an soi China che dan US in ngun takin angai chang mek China chet na Taiwan ba ka Japan ta na hlom tel ole China le Taiwan in kara boruak sataka om meka ma se thil dang lam tak thleng om hri lawa China chuan am malak na ala ban san lo Taiwan hual vela China in ral thuam tam tak ral thuam tak kap chuaka Taiwan na room thei mek chu US hian ngun takin an en thli thlai mek helai tuipui hi Taiwan ba ka Japan thliar kar ne na inzom vekani Japan tan po a hlawom phalhe ni in an soya hei hi China hian hria in US thian Taiwan ba ka Japan a thon na ni in an ngai bok US chuan China malak na chu an thlir reng tian soya Taiwan le Japan nei taka China chet vel na chuan an mit ati kham hle ni in an soi he thu hi US National Security Council Coordinators John Kirby soyani MSNBC nan komna Kirby chuan he thil hengun takin kan ena kan ngai ven hle ani ati indona chok chuak thei khopin China hi a che MT kan thlira
kan tan chawa ni lova Taiwan mi pui te tan le kan tho pui Japanese tan po a him lo le ani ati Pelosi in Taiwan atlo nuwa China chet chan an zona kirbi chuan dan paljut masatu zok chu Beijing he ni keini chuan kan Congress member ten Taiwan an tlo hi pa ngai takani awangin dan pa ngai takani awangin China hian hetiang hian a chan le tangai lo thil ti dik lo tu chu China ani ti in US chuan China an pu zui drill chungchang an zona China hian drill an kalpui chu thil hlom takani Taiwan hualin an kalpuya ral thuam ka sol wangin poilian takpo thleng thei ati China sipai chet na azual Taiwan in an chang let veta voin lampo khan China chuan Taiwan ti thain Taiwan hual chuakin ral thuam an kap chuak le a indonun chanan zir khum chun zom zel Taiwan Ministry of Defense chuan tukin jing khan PLA indo long le thlona tam takin median line an pel tia puang China sipai te hian rocket satlia an ka chu an du tok mai lova ballistic missile hian an kap chuak ni in Taiwan chuan an soya Taiwan lam chuan indona atana in buat sain ma se indawero thlang masalawin kan omani engkim thleng theilaka in rin kan ngai ani anti atulani chuan kan ram hum him turin theitop kan chuang ti in China chet na an chang let China chet na hi Taiwan hian ral thuam mangin chang let ta se indona chuak ngal mai turani voin lama China in live drill an naya po Taiwan bawrua ka missile an thlok tlang ni in an soya Taiwan in US Patriot system anti nun lai le achung zona Chinese missile an thlok fuwa ni in an soya thil hlom to pani ma se Taiwan laman langoya China missile kap thlatura an air defense missile an phit chhuat tir thu hriat ani lo tun hmain hetiang tak hian China thin rim in ro sakalo ngai lova hetiang ang ma Taiwan naya drill kalpui alo ngai lo boka Taiwan chhak lama shooting range an kalpui alo ngai lo bok China's official Xinhua News Agency chuan China sipai te chuan exercise an nei chung hian indo thlona le bomber telin indo thlona za chuang an virtual ti an tarlang destroyer le frigates som chuang po tui jang khau super chuai in an theina an lan tirani Taiwan hian engma tilawin an lo thlir topani big lova China sipai te vona le rik rap na chu Taiwan hian ram zelen an ni en tirnan le atop thlenga bei thaian ni na lan tirnan indo thlona le indo longan tir chuak ni in Taiwan Defense Ministry chuan an ron tar langa China chuan Taiwan che vela zone ranga sipai drill lian takan na ya wangin Taiwan sipai te chuan boruak le tuipuya thil dan en fia turin indo thlona le longan thon chuak ani Taiwan hian missile system anin rin tir le bok Taiwan hian indona man ruwa le ral thuam sipayan buat sei ve mek boka ma se Taiwan lam chuan indo kan chawa ni lova a cheber thleng turin kan in buat sai ngai anti Japan in China avo khan ve tabok Japan Prime Minister chuan Taiwan che vela sipai drill na ya China in ballistic missile ka chu andem thuwa soya hei hi kan ram himna le kan mi puite himna ti che thei har satna lian takani ti na soi China missile panga chu anram economic zone B ka atla ni in alanga heng zinga pali chu Taiwan thlerkar lian ber chunga athlok ni in an soi Japan Prime Minister Fumio Kishida chuan tunruma China malak na hian kan bial le khovel pum huwa parem na le muan na ngong lian takana yani ati sipai drill ti top ngal turin kan ngen ti kan hrilani ti in Japan Prime Minister chuan China an ron vo veta soitongin Taiwan hualvel tuipui China chet na hian Japan thlerkara po veka Taiwan tan chau ni lo Japan tan po thin thia mut na chi ni lovani Japan Prime Minister Kishida le Pelosi khan geopolitical issue rang an soiduna chungjinga chu North Korea China le Russia ne na inzom na thil te an soi nuclear omlo na khovel din turam malak na te po an soiduna ma se hei ero a har sa riang Japan chim top lam Okinawa bial thren khat chu Taiwan ne na in nei takani a Tokyo le Beijing in kara hun rei tak buana lo ni to thliar kar in chu te po heng la ya hian omani Japan in exclusive economic zone atana an pom hi tuipui kama tanga nautical mail zan ni thlenga thuyani a heng lai china hian China missile ka chhuwa te po aron tlani in Japan chuan an soya Japan po an tang thar hle a Pelosi jin chuan ngonga nei chhozel dona ang ta hle mai video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ule